Gili Thinghnai channel lo thlir thin tute chibai ule. Tunlai nipui nipui lai a ni a, ni a sain khua a lum thei hle mai a. Hetiang ah hianin nisa kan chhuah chuan harsatna kan tawk thei a, tin nisa a chhuak lo mai la hemi humidity sang tuk leh khawlum hrim hrim vang hianin a chauh thei a. Inzirlai a bik takin naupang tan te pawn luhai a tluk mai te leh harsatna hrang hrang a thleng thei a ni. Chuan hemi khawlum lutuk leh nisa lutuk vanga harsatna awm thei te leh a enkawlna te a invenna te tawi te an tarlang ila. Khawlum leh nisa lutuk vang harsatna hi chi hnih a awm thei a, chi hnih tih hianin a inkhai diat ti zawk ila a fuh zawk mai thei a ni. Chu chu pakhatna chu heat exhaustion an ti a, a pahnihna chu heat stroke an ti a, hei hi thil inang deuh mai a ni a, amaherawhchu hemi heat exhaustion an tih khawlum avanga chauhna hi a awm hmasa a, hemi khawlum avanga chauhna heat exhaustion hi enkawl a nih loh chuanin heat stroke awm mai thin a ni. Chuan a lan chhuah dan pawh hi a inang viau a, mahse tlemin a dang deuh a, hemi khawlum avanga chauhna heat exhaustion ah hi chuanin hemi lu hi a hai a eng eng ni kaw hrelo te pawh ang deuh te pawn a awm vai rei te pawn a awm thei a ni mahse heat stroke thungah chuanin lu a na vak thin bawk a ni chuan hemi khawlum vanga chauhna hrim hrim ah hi chuanin thlan te pawh hi a tla zawih zawih thei a thlanin min bual hlup thin. Amaherawh chu heat stroke ah erawh chuanin taksa ah dehydration tui ri tlak chhamna ah a awm tawh avangin thlan a awm loh pawhin thlan a tlem thin a ni. Tin, khawlum vanga chauhna pangai ah chuanin vun te hi han khawih ila a dai deuh dak thei a. Heat stroke ah erawh chuanin hemi taksa lumna a sang a, temperature te pawh a sang vak thin. in hemi luak chhuak leh luak tih chu awm thei ve ve a chuan hemi marphu hi a rang ve ve a nimahsela khawlum vanga chauhna pangai ah chuanin a chak lo a ni tih an hmeh hianin mahse heat stroke thung erawh chuanin umm enge marphu te pawh hi tian hei a ran ba khanin a chak a strong a nih chu. Chuan khawlum vanga chauhna ah hianin hemi tihrawl te pawhin a thum thei a, tin heat stroke thungah hi chuan enkawl loh chuanin ni kaw hriat lohna te pawh a awm mai thin a, ni kaw hriat loh chuanin khami enkawl vat loh chuanin harsatna hrang hrang kha an siam ah a thleng thei a, chuan heat stroke hi an khaikhawm ta ila hemi khawlum nisa lutuk khawlum vang harsatna ah hianin hmasa berah chuan luna luna em em mai awm thin chuan luak chhuak leh luak awm thei chuan marphu rang leh chak awm thei chuan tui in hal huam huam thei chuan lei te leh ka chhung te pawh a ro a tin anmahni te pawh an buai a an tawng te pawh a fiah lo thei tin ni kaw hre lo leh vai ruai te pawh an awm thei chuan an temperature a sang em em bawk chuan hei bakah ni kaw hre lo mai lo in hemi kaih tiang te pawh kha a thleng thei a ni a enkawlna hmasa ber chu hemi nisa atanga hmun daia chawisawn laksawn kha a ni ang a tin hetianga mi heat stroke an neih chuanin a rang thei ang bera damdawi in panpui a ngai a mahsela chumi hmaa kan lo tih ve theih chu ah hmun daia hmun dai hlim nuama dah tur a ni a chuan nge an taksa enge an thawmhnaw an pheikhawk te leh an thawmhnaw tawt deuh te tiang te kha phelh thawng tur a ni a chuan ah rem deuhin kan mut tir anga chuan an ke hi umm inches riat vel emaw inches nga atang inches riat vel emaw hi kan kam kan tur a ni chuan an taksa leh hemi an kap ah emaw an mal ah emaw an hemi an ban tiang velah te emaw taksa ah te enge vur pek a tia han an khawih te pawh kha a tha a chuanin anmahni an harh chuanin tuiril te pawh intir a tha a. Tin fan a awm chuanin fan te pawn chhem dah ila a tha a, tin fan awm lo pawnin kan zap thei a. Chuan heat stroke a nih tawh an neih chuanin tui intir ringawt kha a fuh lo thei a, a dan chu an hak palh thei a ni. Ni khaw hre lo leh vai ruai an awm te chuanin tui an in khan, tui kan pek luih khan an buai phah thei. Heat stroke a nih tawh chuan thluak leh taksa peng a khawih pawi thei avangin a rang thei ang bera damdawiin a kalpui a, fluid te khaia an mamawh ang pek kha a ngai tawh thin a ni. Tin, a invenna chu kan hria a, nisa te rei tak awm lo tur a ni a, tin nisa kan kal kan pawt a kan chhuak a nih pawn nihliap te khum tur a ni a, tin tui in tam tur a ni a, hei bakah tunlaiah cold drinks leh thil in tur hrang hrang a tam a, heng bakah fanghma te dawnfawh te hi inven nan a tha a, tui kan in tam a, tiang tui ril lampang kan in tam hianin umm. Taksa taksa a tuiril tlak chhamna awm tur kha a veng thei a, tin nisa kan chhuah hianin hemi ultraviolet rays hi a nasa em em mai a, heng hian kan vun te hi a ti chhe thei a, vun natna te pawh a thlen thei a, heng bakah sunburn te pawh kan nei thei a ni. Chuvangin a pawimawh te chu kan hriat kan hriat tawh sa nia mahsela heng te hi ah in inven hi a pawimawh tih kha i hre thar leng u.